Kumsang hi somthum pakua ani a mipui te chu an tam em awangin an dam kho chhuah nan nasatak a an bei angai ani United Nations chuan hrang te hnena kumtin an ram population chu 5% a Tlem turin ati a population an Tlem theina turin dan an siama a hminga chuan dathining an vu ani dathining noya chuan Zirlai nopangten kumtin tes an machona chu tes a fel apiang te chu damdoi hmanga chiwin an Tihlum ta thin ani movie a in tana Liana Michael chuan high school nopang Simon chu zirtirna alo pe a Simon chuan a Zirlai a harsatna ane awangin Liana chu thil engemaw adila Liana chuan lens romphorin Simon a chuan amita anvu a mets a harsatna nei chu a chok chuak theita ani Liana chuan test an nei zo ruala ti chinghal turin atia Mundanga chuan Texas Governor Dean Redding a fapa Edward Black Redding chu aron langa anina tanga chuak ruin abial nu Eli Harper chuan akar chunga alo ngaka Edward Black chuan naktuk maya test an nei tur thu asoya chu thu chuan Eli chu atihlau thong khermai mase Edward chuan apas tur thu in anhema chu ti lai chuan Edward apa card chu ron langin Edward chu apa office a secretary ta ani test poimo tak machon tur ani laya alo chu ru chuan apa atilung oilo lemai Eli chu Edward tan chuan chena mai ani thu asoi antes ni tur chu alo thlenga school pona chuan Zirlai tam tak inline trapin security check here tam an paltang angai ani Edward chuan Lena hnena lens chu adila mase ane tolo thu in a chang a thiampa kelen uts nen a chunga lutur chuan an in laina Zirlai pakhatin enton tur abana azia chu an hmu a tlanchet atum zeta guard te chuan an man ngal exam chu tlanchet san thei ani lowa enton thei ani lo bok school chunga chuan Edward le Eli te chu exam halla an duhma in atop nan aning ko exam chu an chanta dalkar hi chung channa hun an neya Zirlai te chuan an tablet mangin question chu an changhal chara Liana chu achok zo masaber ni in harsatna meilem lovin achok thei vek ani atrian kelans chu mang an mel hle exam ma zo rual chuan result achok ngala an zirtir tu in minga lama piang te chu exam a fail te an ni Zirlai te chu an mang angin an hlau thong khermai a fail te chu garden an la hranghal zela a then tlanchet an lo tuma thuoi lowa piang te chu an hlap nga shrep mai zel ani vanei thak takin Liana Kelan le Edward te chu an pass lo mai mase an zirtir tu in a fail te alam zo che ti a Edward abial nu Eli ming chu aron lam tel tatlat mai guard chuan ala hranghalla Edward chuan rang takin apa ava benghala Eli chanpui turin angena apa chuan alo hnial dan chu mi zawng ta nen an vek thu in alo changa beidong takin Eli lampanin atlan ngal guard chu bein Eli chu tlan che turin a hrila mase tu ma an tlan chuak theilo Edward an chan chhuah du hle mase ti thei anei tlat lo kumalo thara thining test an nei ma in darkar som ni pali ala oma Liana naw maichia kori ni chuan avoi khat nan thining test chu ama chon ve don ani doorbell ari a Liana zirtir tu Miss Barchi ni in Liana le kori ni ten anu an chan nu atang khan Miss Barchi hian afate ang main alo enkol ani Liana chu ko in ahnema achan chu naktuka korinin avoi khatnan tes ama chon don ani ingkim athat rek tu in Miss Barchi chuan ahem mola chuti lai chuan Edward ta alo langa room chunga chuan video alo record ta tesa chuan chantik lo lui tumin apa chu zirtir na pek lak atum ru hle ani antes ni ania Liana in anaw chu kindergarten a ruaya Kori ni class a chuan cartoon mangin tunlai Khawvel-Mizo anena ram chuan an population chu 5% in ti kiaman tuma
a thenin fa pakhat chi nei theina dan an kalpui lain a then chuan kumlama upa te chu an Tihluma America a thung chuan mifing te chu an zu a adang zawng chu an Tihlum thung ani heng nopangte pawh hi an bang lo nopangte chuan test an tan ve ngala an zirtir tu chu alungai hle mai a cham chu nopangten khat te chu Tihlum ani don si a vanei thlak takin koreani chuan test chu apaltlang thei lo mai liana le kelans te chu test turin skula an kala test chu tranin reilo te a an zonghal chuti lai chuan governor tiin chuan afapa edward a video chu alo mu a rilru a boy kher mai test manager mason chu mangang takin a call ngala afapa chu tipas turin ati ngal mason chuan liana result nena thlengin liana chu a fail tir zok ani result an puanga tu ma ina an rin lo liana chu fail zinga atel tlat miss bar chuan guard te chu ti dingin Zirlai thaber ani thu le system chen lo wang ani arin thu asoya ama ero chu test result chu final to awangin thak danglam thei ani to lo miss bar chuan liana I tlan chu thei na turin kongkhar hona chabi chu aperuta ani Edward chuan a fail lo chu mak ati in a hrit hei tak zet pass te chu skula an pass lom na nein an lo party a mundanga chuan dinan governor ani angin United States a president ani thei nan thu alo soi ve meka anin zirtir dan kalphung dangdai tak chu chuang taka soin chu an kalphung wanga ramza somko paruk zinga aberni na an ho thu te thil sual ti tu te 26% a an kiam pha thu te chu in chuang takin alo soya afapa in apa tu soi chu party na hmun atang chuan alo ngai thla a chulai hmun atanga chhuah chu tumin hallway a guard pakhat chu ada tha a control room a chuan alut ngal chuti lai chuan dianai le zirlai fail te chu room pakhata hruain bang hngengin an din tira an kor hak chu hlip tirin guard te chuan Tihlum an tumna room lam chu an panpui le ta ani Edward chuan manmo takin karen chu a off thuta school pum chu a thim pup mai chu thil chu mangtangka in Zirlai Tihlum tur te chuan tlan chiat an tuma ma se tu ma an chuak theilo amai ro chu liana chuan chabi an misin apek chu mangin room chu a chhuasan theita ani relo te a mason chu room a localin Zirlai te chu an kimlo endik turin atia liana chu a omlo ti an hre chuaka manmo takin zong turin an chuak ve ngal Edward tan liana chu mu in apui ngala an ti lai chuan an result chu ti danglam ani ti an hre chuak venta lonin network cable chu an zo zela server room thlen phaya computer manga result en chu an tum ani chuti lai chuan skula chuan complete lockdown an kalpui ngala an chanchin chu ram hrang darin Zirlai nu le pate chu hlau thong le mangang takin an oma governor din chuan mason chu kolin chanchin avazot chuti lai chuan Edward omna ven chu chia in Edward chu anhoya swimming pool a chuan atla a lianai chu zawng thlave ngalin tuya tang chuan ala chuaka Edward chu athoto lo lianai chuan CPR tiin engtin tinamo a chante ram ani Edward ale lianai te chuan pool lokarami thomno la in anin thlaka venta bok chuan led le in server room chu an thlengta ma se kongkhar ma a chuan guard alo om chuwa chapa lianai in acha bi chu vent atang ala titla zui vanei thlak takin guard chuan a hmulo engtin emo an lak let angai an ro manna chu science lepa lutin hrui an zom anga hrui mora chuan thi rip thei da a chabi chu lak an tum ani lepa chuan an luta an thil mamo te chu an lakhoma vandoi thlak takin pon lama guard chuan an thom hria in lep chu aron pana rang taka tlan chu an tum ngal liana chu venta ale chole mana Edward a ero chawman lovin lep chunga abiru a liana in chabi lak chu atuma achan ve akhai man tia guard chuan alo manthut mase Edward tan alo ti boy awangin athla le ngal guard chu da tha in a in thuam na chu a ha a
guard pani chu lo in bain meisona chu achan an hril ngala liana in chabi anei thu an threta ani meisona chuan zirtir tu te ho chu ko khomin chabi petu chu zon chu atum ani miss barchi alo lu chuan zirtir tu dang pakhat chu bebuain a chabi alak ruk sak theita ani meisona chuan a chek chhun zom zela miss barchi chuan midang chabi muin a him thei ram ani zirtir tu pakhatin anei tak lo chuan meisona chuan lenai omna chu azota engma a hriat lo thu asoya meisona thinrim chuan a hnek thal troi lenai chu server room a alu thei ta rama a chabi mang chuan computer chu atin nunga vandoi thlak takin meisona chuan password alo da tlat mai rang takin a thiampa hacking thiam kilan chu avatexa a text chu a hmulok lo nakin dewa kilan chuan lenai lo text na chu mu in meisona computer chu an hong theita ani lenai chuan a result chu a zawng mu a 98% mu in a faila Edward Blagan 15% mu in a pass nikum lama eli result chu a zawng mu a ani point 88% mu in a fail tho ani lenai chuan an governor in adu du a fail tir ani ti chu a hrachuak ta a lenai in file chu a thiampa kilan avathona mase karen chu ron eng thutin meisonan server room a om lenai chu a mu a lenai chu in saseng vatin tlan chuaka meisona te chuan ron nangchingin an manta ani Edward chu ala in thup ve zela Zirlai fail tebula chuan alo om ve ani Edward chuan guard chu bia in school nopang dang zawng nen recreational hall lampan turin ati a mase guard chuan manchuakin anin be ngal guard chuan man betin a hmai kor a phel sak chuti lain kilan chuan lena message a hmu chuan mak ati kher mai a thian news puang thin chu thon vatin ati dar tir ta a news channel a chuan governor in athil ti dan le an file thu ruk chu an lo puang zara chumi hnuwa chuan governor chu an ho tu nu chuan ron kolin president ni tura a in candidate na chu la le turin a ron vo ani hre hle ma se a in puan angai din reding chuan poisoilo ani thu soin meisona thilti vek ani thu asoya finfia po atum mase thlantur dang anei lo zirlai no pang fel tak tak te chu tihlum tho angai ani afapa Edward angei po abang lo school chunga meisona le guard te chuan liana le zirlai dang te chu thining room ma tihlum turin an hruaya Edward po atel ve meisona chuan din chu kolin kan tihlum do nem atia mase din chuan tilo turin alo hril zirlai fel tak tak te chau tilum turin a hril a afapa po chu tihlum ve turin atita ani guard te chuan zirlai pass te chu an chhuah zelena liana chuan Edward chu akisa guard ten Edward an man ve ngal drugs manga chiwin an tihlum vek ani lockdown chu zoin liana Corinne le Miss Barcy te chu ani mukhom le theita chhuah aron tima Zirlai an chihlum te ruang leihnuaya an thon thlak chu alo langa Zirlai te chu ron har chuakin an chiuna chu muthil na mai ani ti an hrechuak mun pakhat factory ang tak chu an vatlenga product chi hrang tech company Asuru Global te siam aum chawa factory a chuan mitam tak an thoka Edward a chuan hnathok zingami pakhat chu abial nu eli ani ti a hratheya mak ati kher mai Zirlai no pang an tihlum to anga ngai te chu leihnuaya thon thla in factory a chuan chiahlo ang main an chor thin ani he thil ruam an tu hi an governor din a chu ni in hnathok a thlawna chhor adu wang alo ni reng mai